Kelkang ah khian harhna thlen hma 2013 February vel atang khan Kelkang vengtharah thu sek Pathian hruaiin tlangval rawh hming nen kan nei a. Kelkang ah kum thum harhna thlen chhung zawng Lalpana chawihmun chhung zawng khan Pathian khawngaihna in fati hna titing lo chung chungin kan thawk ve a. Kelkang ka chhuahsan hnua meihawl kan rawh leh khan Lungdainu pakhat hian a fate pahnih buai chungchangah min rawn phone fo mai a. A ngaw rawh hei meihawl ka rawh laklawh chiah midang lo zawng mai teh a khawngaihna ka tih pawh khan a ni lo ve. A mi ni chanchin min hrilh a. Tawngtaina te kan nei a, Pathian kan rawnin nangmah hi ka rilru i awm tlat mai, lo chhuk mai teh na rawn ti fo mai a. Marawh chu a Pathian kohna em em a ka ngai lem lo vat. Nikhat hlai tuai maltiat ven zawn kan kip leh a tlu chiang mang lo, bung chiang mang lo ni ka hriat. Ka hrei ka dah lawk a, ka kut tling hin Leiah nem thlak vak kan tum kha a lo bung fel reng tawh mai si kha. Khami thingbungah khan ka nak ru vei lampang leh ka awm ru bawr vel hi ka sawh hlawrh mai a tihian ka hnang a ka tlu tawp mai a, ka thi dawn hian ka hria. Chuti lai tak chuan ka rilruah hian Ka kohna che ah ram hma takah i kal duh lo a nih kha tih hi a lo thleng a, E Lalpa, min ngaidam rawh ka thiam lo a ni. Kei zawng engmah ka ni lo va, marawh chu nang chu engkim neitu engkim ti theitu i nia, nangmah rinchhanin ka kal mawlh ang ka ti a. Tichuan ka chhuk thla ta a, 2016 kum Kha lungdai chu ka thleng thla a Pathian hruaiin. Tichuan min chati nu chu ka sawi lang lo mai ang hming te chu. A fapa dam hrisel pangaiin zeng thut mai kha chhuatah herah hian an lo enkawl vel a. Tichuan hei chhuatah hian in tlangval hi a ri a riak tawp mai ni ka tia riak tawp mai e kal thei hek lo a tia nu khan. Chuan Pathian te kan rawn a, Lalpan a chhana min pek ni ka hriat chu nangmah ta te nu che hian a fapa hi missionary atan ka duh a, a phal si lo va. Tisa lam hna thawk a, khawvel lamah eizawnna kawng a tlan tir. A nu leh pa an duh si a, kei chuan ka rawngbâwl turin ka ko si a, chuvangin veng hmang hian ka phuar a ni, a ti ta a. A nu ka hrilh khan a meng awn awn mai a, a ring chiah lo va. A nu bulah chuan ring rawh, Pathian aw hi ring hleng suh, na vang khan ring tawp mai rawh. A nih loh pawn Abraham ang khan mawl mang deuhin Amen tawp mai rawh. Chuti ni lo chuan zing ai nasa zawk pawh hian Lalpan a phuar thei a ni. Inngaihtuah la zan inah hian tawngtaiin Pathian hian inhlan ve teh ka tia. Tichuan a zan thumnaah chuan zanlai velah a fapa chu Pathian hnenah a pe phal ta a. A pek phal dar kar a minute velah a rawn tho hlauh mai a, a fapa pawh chu tap zawih zawih mai tichuan kan chhuat tlat duai anga chuan chumi nau chu a zin bo rei deuh hlek a, a nu khan tawngtaiin min koh haw sak la ka van duh em aw a ti a, ni e kei chuan engmah tih theih ka nei lo mahse engkim ti theitu Lalpan a rawn hruai haw ang. Kan tawngtai in ka tia, Pathian hnenah tih tak thlak a ka tawngtai hnu a tuk tlai a lo haw ve nghal a tih ka nu pawh chu. Tichuan Pathian puihna in kar hnih zian dawn vel a fanu leh fapa pawh chu Pathian thu te kan hrilh a, thlarau lam an tulna chhan te a fanu phei chu thlarau thianghlim in a lo khawih nual tawh tun hmain Khatiang kha kan sawi zung zung a, Lalpan a enkawl dam chho ta a. Chu chu Lungdaia Ka tlak thlak dan tir chu ni mai a maw? Hun kal tawh kan tlangval tir lam ah kir ta vang vang ila ka thian Pathala nen khi ni khawzim ram ep Khiau hrut ah khian Champhai atangin Champhai kawm lai khan Sazukaw laia Christmas hnai tawh bawk a Vathelen vel kan rel a. Dar 11, chawhma dar 11 vel daih ah Tiau lam pan chuan kan insiam hnawh leh a, kan chhuak a. Tlang sama ka thianpa chhungkhat enah khan thingpui te kan in phei a, Champhai tlang samah khian. Ka thianpa chhungte chuan Maipawl, Samtawk leh Bawkbawn tang te pawh a lo awm ang in rawn hmuh chuan khang kha in duh duh man ang lo dawn i Maipawl te pawh a lo awm mai thei kan lak bang ang tia. Tichuan, Thiau kang kan zuk thleng chu Sazikua te kan han lai a, kan man mang lo a, kan chhuah kan chhuah mai a. Nakin chawhnu dar li a pel veng vawng tawng dar nga, tlai dar nga ri dawnah khan a chhungkhat te maipawl lak bang lak peih tawh loh khan ka khawm a. Hmarikua 24 December ni 21 emaw hnih hi maw aniang Christmas a hnai tawh khawp mai. Tumah ram bak pawn awm tawh lo, feh pawn awm tawh lo, pawl tla vek tawh a, ram hi a reh vawng vawng mai a. Tichuan, ka thianpa chuan Chala nia ka thianpa chu Chal Hmingthanga. Champhai zai an vengah khian nupui fanau te a nei a. Ka thianpa chuan hman mawi lo khan, Thianpa, Zabuang khulah hnu ka hmu a kan um teng tih pahin lo bawk lama tlan liam that a, a va ho mai mai ka ti a. A rawn let har khawp mai a. Tichuan Maipawl chu pum hnih lian vak lo leh Sam tawk tlem a zawng leh bawkbawn tlem a zawng leng ser te khan Zora bag lar lai khan Zora bag ah khan ka khung a. A ke nak rit vak peih vak lo kan kalna hla ropui se hawn tur kawng a thui em mai ka tia. Tichuan kawng um a lo hang an vak an vak a. Chutia chham bula ka fur ka siam vel lai chuan Thianpa chu va a mai mai aw hei kan tlai lutuk tawh dawn ka ti nge mawni le ka tih lai khan khu lam kan kal tawhna lam atanga hei ha hei ha rawn ti chho dup dup patling aw hi ka hria ka thova ka zuk hlek a putar putar tih la kum 70 bawr vel a ni ang hmel ken khan a lu kawlh vek a. A chan zawng kha fit duk vel a niang. Pheikhawk a bun lo a ke hlapin a rawn chho va, ipte pui ruak hi a cut. Ngo em em mai a, an inmeng lah kha an fim tha khawp a, sap pa chiah chiah hi a ni mai. A rawn chho zel a, ka zawn rah lehlam ruam rei rah lehlam ah hian a thu a, min let hian khawiah nge thianpa kha Ni rawn ti a, a zabuang a hmu a ka ti um che enga tia tlan ka tlan nih kha mawle ka ti a. Enga ti nge heng heng ah te in lo kal reng reng. Kawng mumal pawh hre mang lovin ina naupang sin lo kalna hla ropui si kha saze kua te ka la i an ti a. In man mang der si lo. Hei khuain a chim hman dawn tawh che u hi. A reng reng nga tinge tlangval pumpa ve si mai pawl te kha i vak tlem em em ve. Pum 50 pum 100 pum 500 lai ah tur che lawm a ti a nui kur kur mai a. I. Khati an ti ta kha chuan i tawng duh dan chu nang hi mi vak vai mi a deuh nge maw i nih dawn i ngo i ngo ropui si sap ka tih dawn hi chu mizo te mi thiam phian bawk si. Khawi lam mi nge maw i nih dawn chu le ka ti a. Vala vawi khat mah lo kal tawh su helaiah hian kha ti a. E ka pu, enge i huat thu kan sawi em ni heng ngai lo kal i ram a ni reng reng a mi hei hi ka ti a. Ni e ni e, en rawh a ti a tho a, thu kha tho hluai mai a. En rawh ka ram chu maw a ti a. A, chhim leh hmah chak leh thleng ka ti khan a thar kual a, sawng zawng zawng, khing zawng zawng, khung zawng zawng. Helai zawng zawng chu ka ram vek, ka ram vek a nih hi. Chu chu hre tawh dawn nia, vawi khat a lo kawl tawh su. Heng heng a, i thianpa kha ngatinge va muang ve, khuain a thim hman dawn cheu nia aw, rawn hmanhmawh ro. Thilaiah hian ka lo nghak ang cheu. A ti a, aw le ka ti a. Zawi luang khan a kal chho a, tichuan a lian ta a, ka thianpa pawh chu ka ngau thin. Nakinah chuan aw ka lo chho mek kha tia a rawn thaw chho hlawp hlawp mai a, khan ka thianpa chu a rawn phei a, mi kha rawn piai nawk nawk mai a, a engti ve nge ka ti a, nichin lo maw atang ka rawn chho khan pa pakhat ngo em em mai hian che lo chang lo in mi lo en reng ka hmuh thut mai ka ka rap lutuk a ha pa kha i lo hmu ve maw tia ve ai ho mai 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 hei hmanhmawh rawh kan tlai vek dawn hi kawng te pawh engtin nge kan rawn chawp dawn ka ti ka hre bik nang a piang in siam la kha kan Mihring hmuah khan khilai ka lo nghah dawn theuh tih kha ka ti a, a ka hlau deuh a nia, kal hmasa rawh a ti a, tichuan kan chho a, lo fing khat velah han min lo la nghak a lo thu a, e lo thleng ta maw a ti a. Chutih hun chuan dar ruk a ri dawn ruai tawh, khua thim lek lek tawh a, thing bawr chawr te te leh changpawl hlui deuh mai Khatiang kha a awm a, haw kawng pawh kan hre tawh lo. He khawiah nge haw kawng hi ka ti ka hre bik nang a ti a, ka hruai ang che u. Nangmah nge hruai tur cheu lawm ka lo nghah che u. Kan hmanhmawh ro ti a. Tichuan kan va fin a, chu pa chuan hma a hruai a, kei a laiah thian pachala kha ka hnungah kan inchhawm hnak hnak a. In ban phak lo deuh a hlam khat pawh tling lovang kan inhnaih dan kha chutiang chuan kan kal ho a, chu pa chuanin hma hruai zela darkar chan ve dawn kan kal hnu chuan engtik lai hian nge a ral kan hre lo kha pa kha bo ta tawp mah bo ta ringawt mai ni. Khawnge ka en tih ka hre a, khawi nge tia ka en te hian kuk thin. Mi chhang reng reng lo reh na reh vang vang mai. Pawng te enge ni zan lampang sava hram te leh rannung a rawn chiar nuk nuk a, mihring thawm pawh kan hre tawh lo a. A biru kan tih dawn chuan thing bawrh chawt te te ka awm sen lek lek. Mihring riah thei lo. Khatiang thing tawi te te lir khan hi han tawm bo nam si lo. A va mak ve kan ti a, tichuan a engpawh ni se i rin kal fawp mai ang Hriatpa ka ti a, a ni a ni hma hruai rawh a ti a, pen thum vel kan pen khan kawng kawng pangai ni awm tak sia kawng hi a lo awm hlawl mai a, tikhan kawng chu bo lovin kawng chu kan pawh ta reng mai a. Tichuan kan kal kan kal ta a, khita au thlang khawk kan tih tlang sam khaw thlen hma khan kan chawl a. Chutah chuan Chala khan he thianpa ni chunga tawngri hmeichhia te mipa te naupang te kha I hre ve lo maw ni le, nang lah ka ngaihthla vek ni kal miah miah mai a, zir te ka i zir a, engmah pawh i hlau si lo a ni tia, chutiang engmah ka hre ve hlei nen ka ti a. I veng sari niang, engmah chutiang hriat tur awm hlei nen ka ti, ka veng sari ni lo, min rawn zui hian awm tlat a ni, ka hlau ang reng khawp a ti a, engmah a ni lo ang, i ngaihthawhna kal dik lo mai mai nen ka ti a. Chu chu tun hnu hian Ka ngaihtuah na lo lan leh chang hian Lalpan kan kawng bona tura ka ta haw kawng dik pangngai a min hruai turin a vang tir koh. Khatianga sap pa ang chiah khan a rawn tir a ni tih hi ka rilru awm ta maw? Pa ho leh nu ho hian OP in putar huh kha han sawi leh teh a ngaihnawm riau mai mak em an ti thin a, kan kawmthlang Champhai kan kawmthlang ka parena Pu Ep Lalngenah chatuan ramah haw tawh a, kha phei kha chuan ngaihnawm i ti thei khawp mai a. Puia OP lo leng tha teh Inkawm leh ang hi rawn ti thin a, ka pangena pawh kha ka ngai thin khawp mai a. An sawi an sawi thin a, a thenkhat chuan a vantir ko a ni ang, thenin an tia thenin a ni lovang, ram ni ni ang te an tia marawh chu nia rindan leh ngaihdan thil tam a, keimah hi chuan Lalpan a vantir koh kan kawng bo tur min rawn hruaitu ah a rawn hmang a nih hi ka ti ta mai em aw. Aw e, a ropui hle mai. Riat nga nge riat zuk khan khimi Champhai atanga mi chhungte zo kan tia. Chhungte zo liam ah khian ar bai tlang a awm a maw? Chutah chuan nghal rual an awm an tia ram kan vak tir chho silai kan pu ber chho tih kha an hnu tha khawp mai a. Heti nih chuan tlaivara tlan lo law pum teh ang ka tia Thangte pawh kha hlam vel a sei hian ka dawh a mut mut zal pah thei tur hian. Zan dar sawm vel a ri tawh ang tih ah khan engti viau nge ni thawm reng reng thawm vang awm loh mai le ka tia. Zan dar sawm vel ah khan ka lo chhing hlek hian ka chung zawn chho velah khian a zai pawl a aw mawi em em mai an aw lah kha thiang si a an zai tui em em mai a tenor alto bass nen khan Tian zawi muang hian an thlawk kual, an vir kual hi ni maiin ka hria. Chu ringawt mai chu ka rilru khan a khat a, kha khan min fan vek mai, ka ling a leng em em mai, ka mittui te kha tla lek lek a. Sachang tih pawh ka inhre tawh lo. Ka sachang pawh kha tui ta lo e, hei tiang te pawh inchang chhuak lo ang ka ti a. Silai ka ka hum tih pawh ka hre tawh lo tichuan Muza ti tih khan chu zai ri chu ka ngaithla a. Darkar chan ve dawn hi kha tawk in rawn zai leh thin. A chang chuan an rawn hniam deuh hian ka hria an rawn hnai deuhin ka hre chang leh thi lam an hla leh deuh a. A chang leh vei lamah, chang leh ding lamah, chang leh ka hnung lamah tiang khan an inher kual pah a. An rawn hniam tha deuh a chang leh an chho hla deuh ang hian ka hria. An hla sak kha kan hla bu Kristian hla bu in a awm ka hre lo mahse an tui em em mai tih kha hriat a zai ho kha. An hla sak ah khan a chen in an cheng a. Tin an zai kar ah khan rimawi tawtawrawt leh piano inpawlh ang deuh si hi a rawn ri deuh riai riai thin bawk a. Chu zai ri chu rei tak ka bengah hian a cham a, tunah chuan a reh tawh a. A hla thu hei hre lem lo tihna a ni maw? Chiang takin. Ka hre thei miah lo. Aw kan ngaihtuah thin a, eng hla ber nge aw, tu hla ber nge, lehlin nge kan Mizo hla phuah thiam te phuah tih hi ka hre thei lo va. Ropui hle mai. Zai kal ruai ruai ber mai a, mawi em em mai. Vanangel ho hian hla an rem a ni thei nge maw ka ti a, mi a fan hneh khawp mai a. Tin, mak leh pakhat ka tih chu Saikua sawmriat leh paruk nge riat sarih ka ti ang chiah tawh lo va, ramvak ka tih chhoh lai khan sa te pawh kan kah ve zeuh zeuh a, Pathian malsawmna ka dawn a ka ti a. Thla khat chhung vel hi ka mumangah nula kum 20 bawr vel niin ka hria. Ngaihno bei hmel tha deuh mai a mitmeng kha a mitmeng kha nui lek lek mitmeng hi a nei a. Ka mangah zan tin mai kha nula kha ka hmu a maw? Ka vei ka vei deuh ta tlat mai ni. Khua a lo erna hna te kan thaw a, thil ka tih pawh hian ka mitthla rawn lang leh thin a kha nula kha. Ka ngaithla lo tlat mai a, chhan chu ka hmuh tawp dawn 20 dawn vel ka hmuh zan velah khan Champhai atanga hla deuh mai ka ram vah tawhna chumi hmunah chuan inhmu ang, hmuh te ka duh inkawm ila, tichuan i la hriat ngai loh, i la hmuh ngai loh, i la tawn ngai loh thil ka hrilh ang che i hre dawn alawm. I duh lawm ni? Min tia min thlem deuh ngat ngat mai ni ka mumangah chuan. I. Mahse, aw pawh ka ti lo, ai pawh ka ti lo va. Ka tih angah khan khang lai kha chuan ka rilru hi a buai ru deuh hlek mai a. Keimah leh keimah pawh hi ka dik zan nge dik zan lo. Ka chhungte pawh khan engtin nge ka danglam leh danglam loh keimah hian an hriam tih hi ka thing tlai thin a, mahse ka pangngai tho a. Pathianin min khawngaih em a kei a mite takte ni thing lo mi berhte mai hi kha nula khan ka ngaihtuahna tih buai a chumi rama inhmu a min sawmna ah khan ka kal tak tak lohna turin Lalpan a thil tih theihna min hliah khuh ta ni ber hian ka hria. Chuti lai chu ni piang thar tawh em? La piang thar si lo va. Amah khawp mai khang lai bawr vel khan tichuan chu nula chu ka tehkhin ber chu i thil ral riai riai. Ang hian ka ngaihtuahna leh ka mitthla khan a ral riai riai a, a pahnihna velah chuan a ral hlen ta maw? Chumi hnu deuhah chuan mang, a mang tha ka ti mai, mang ropui ka mumangah hian Isua hi kawr var ngilthlak a var lo pawh deuh a ngal chen vel a phual ha hi ka lam pan hian a lo kal a, tichuan ka lo ding reng a, ka ban rek ding lam hi a kut vei lam hian a lo vuan a, enteh saw lai rala in sawi hmu em min tia a kut ding lam chuan Kan rala in var tle chur mai chu kawk a, aw hmu e ka ti a, saw saw naki ngaihawhna tur a nih saw a lo ti a, khata Lalisua mitmeng, Lalisua hmel kha a reh thei tawh dawn lo nih hi. Khata tang khan khawiah mah ka sawi chhuak ngai la tun ka vawi khat sawi chhuah na ni ka hria. Khatia zu te kan in a music music lama kan kal a martial arts te kan beih chhoh vel pawh a mi te nen an insual ve rap rap lai street ball kan nih lai te pawh khan Lal Isua hmel ka mitthla rawn lan chang hi chuan inthiam lohna leh zahna leh sual intihna hian ka khat thin a mahse khawiah mah ka sawi chhuak ngai lo. Tiang chuan khawvel nun suala inchiah kha nuam ka ti lo telh telh a. Lal Isua hmel kha ka ngai tlat mai chhan chu Lal Isua mitmeng a hmelah khan thil lo lang tun thlengah ka rilrua ka mitthla cham chu thianghlimna leh takna leh hmangaihna leh dawhtheihna leh ngilneihna leh thatna leh ropuina chutiang chu a tel vek in ka hria. A ngainat awm si, a ngaih awm si, a zah awm si, a ropui si, a thianghlim si, a tak bawk si a mahse a zah awm a, a ropui a, a tak rual rual khan a ngainat awm em em a, zun a nei ni. Mai tichuan i thusawiah khan han let leh ta ila, Daipawl ri hriat lai te, Putarin a hruai lai te, khat khatih hun lai khanin Lal Isua kha i nei tawh em? Lal leh chhandamtu khan i pawm tawh em? Pawm nang aw. Vanchhedawng Kraws-ah Isua chu keima sualpu taksa ngei Pathianin a phur tir a, ka Eden sual zawng zawng he sualpu taksa nen lam hian khen ve a ni, thlaikan a ni, thlanah phumin a awm, baptist-in a awm tih chu a thu chuan ka hre fo tawh a, mahse keima lamah hian nun danglamna, zalenna, thawvenna ang chi hi a awm thei lo. Umm, thinlungin a pawm thei rih lo tihna ni maw khang lai hun kha chuan? Aw, ka nun khan enge thil sual tih hreh tak takna leh thil sual tih duh tawh lo nang chi a nei phah chuang lo. Umm. Chu chuan mi tibuai ru thin em em a ni. Aw tichuan kan sawi kat tawh mai ang a, khatia Lal Isua hmel Mak lutuk, ngaihawm si ropui hi zawm tih ka hmuh kha ka mitthla chuan rei ta viau mai a, khawvel nun sual chi hrang hrang kan dai kual vel pawh kha ka tui lo telh telh ka tui lo telh telh a. Mitthi dar ri khang lai kha chuan information mic a lo awm ve lo maw? Thinawm chuan Darkhuang te an rawn tum a, ni lo pawn biakin dar a ri val val a ni mai a. Mitthi dar ri ka hriat hian kei pawh hi ka la thi ve ngei dawn. Ka thih hun tur hre si lo hian enga tinge zu te ka la inchho, nga tinge khawvel nun chhualah ka la tan luih zel. Meidil ah ka kal dawn chiang si a, thi thut te la hrem hunah ka tla dawn si a. Enga tinge hremhmun la awmzia hi chiang taka ka nun danglamna khawpa ka hriatchhiah thei lo. Enga tinge zu hmun sa hmuna nula tlangval music ah hlimna tak tak ka zawnga awm chuan loh. Khawvel hi a lo va duplicate awm ve, lo va kawrawng awm ve mawni. Khawvelah hian engmah hlimna tak tak, lawmna tak tak a lo awm lo aniang. Khatiang khan ka rilru kha a inbu ka inkhap kual a, keimah leh keimah pawh ka hnawk in ngei inhuatna ka nei lian ta telh telh mai ka thawi pik a, thi mai tura inngaiin ka thih vaih chuan hremhmunah ka kal nghal dawn si tih ka inhreh nasa tial tial khan ka nun a ti beidawng ta a. Tichuan sawmkaw kumah. Chutah Burma ram Tahan lam atangin Evangelist Pu Lalchungnunga, Pu Kiahninga te in combine kha Champhai zelah camp an nei mup mup mai a. Chu chu ka nu ka pa ka lut ve dawn camp a, ka beidawng tlat khawvelah ka tia ka rintel thung ka in lut ve ta a. Chutah chuan ka inhmuchhuak ve ta chauh a. Chu chu sawmhnu kum a nia, ka chang chuan El Bethel team kha Pu Ke Hminga te in an din kha Pu Lalchungnung nen chuan an inthen phawk a, Evan Pu Lalchungnunga chu Agape an intia, Pu Hminga kha El Bethel Evangelical team intiin an indin chho a, sawtah Champhai chhim lamah te Pathian Hruaina in camping an an nei a, Aizawl kan tlak thlak hnu ka pa tih khan 91 ah kei chu ka tawp ta maw ka chawlhsan ta a. Chumi hnu fe ah Synod Revival team pakhat chutih lai chuan Jehovah Shalom team te khan director kan nei lova Puapi rawn tawp ngai mai rawh min tia kum hnih vel chu team director in kan awm ve a, khawi khawi emaw te camping crusade kan nei kual a. Marawh chu rei ka awm chuang lo a, ka chang chuan ka chhuak leh a, mahnia hei eng nge ni i tun hma Pu Lalthera te Pu Zadawla te ang deuh tai khan ti mai la, Home Crusade khaw hrang hranga nei ang zawngin Lalpan min hruai ta a, chang leh tawngtai rawn bawl dang te Pathian min hruai dang tlangpui chu a ni ve mai. Pathianin khawngaih rawngbâwl hna min an thawhtir pawh hi ka tlin lo leh ka nep lutuk vang leh engmah mihring lamah chhuan tur ka neih loh zia Lalpan min hriatsak vang chauh hi min ka hria maw? I hetia dar zova kha tun hmaa i enge ni Lalpana thu a rawn thlen thin Pu Sanga Darzo Pu Sanga te pawh kha kan va inkawm khan tin khawi khawi emaw ka kal hian ka motor chuanna ah hian chang chuan driver te leh bula mi te hian ka pu nang tawngtai rawh aw an tih hian e chuti maw ka tia min an zawh hian rawngbawl tui ni ami rawngbawl a bak i ni em evan i ni em min tih hian an ni lo. Enge tih min tia sum sumdawng a vak thin ka ni ka inti. I. Ka insawi ngai lo rawn bawk thung ang maw. Lalpa Pathian ropui zia te thlarau thianghlim hruaina lo fin zia leh lo mak zia leh lo hlut zia Lalpan a tarlang duh niin ka hria. Tuni a kar pu Eddie ten min rawn zawng chhuak ve hi Pathian khawngaihna, Pathian remruatna liau liau a nih loh chuan thil dang a ni thei lo ka tia, tin Pu Eddie pawh Lalpan i kawng a tih rual rem sak zel che, i kawng a tih chuan zel ka duh sak che a, helai Pathian thu hi nia kan thu han tlangkawm nan chutia hun pek takah chuan kan chhiar chhuak ang a. Psalm 40 changah atang hian. Aw Lalpa, ka Pathian, nangin thil mak i ti te leh keimahni lam i ngaihtuahna te hi a tam em em mai a, chung chu i hma a tih lan seng rual a ni lo va, hriattirin thil dawn ila chhiar seng rual a ni lo vang. Zoram hi Lalpan Thlarau Thianghlim harhna hmangin min bual fai thin a, min rawn kan thar leh thin a. Mahse, keimahni lamah Thlarau Thianghlim hruaia takna nun hmuh tur a awm rei thei lo te hi lungchhiat thlak ka tia Pathianin Zoram mitin tana a thatna, a malsawmna te khawngaihna te min bantir nasa tehlul nen hian Chutih rual erawh chuan kan ram hian Pathian khawngaihna a leinanna, a chhanna, malsawmna, min hmangaihna ringawt tuipui tawh lo hian a side B ka ti dawn nge side A Pathian thi thu chhia a nihna te, kan ral hmang Pathian, Pathian ti kher kher Pathian thu duh, thupa lak hmang Pathian a nihna te hi tun khawngaihna hun hmawr tawng tawh hun tha leh ra kan din lai hian He lamah hian kan rilru hi kher danglam kei la ka duh khawp mai a. Chronicle pahnihna bung 15 ah hian Kan ram tan leh ka tan pawh thu pawimawh tak nia ka hriat thin. Hei hi kan chhiar chhuak leh lawk ang a, a lama in chan chhung zawng Lalpa chu in lamah a chang ang a, amah in hawisan chuan ani pawhin a hawisan ang che u. He thu hi pawimawh ka ti a. Abraham Lincoln-a America President 60 na dam lai khan ral hoin American sipai chuan an um tlang kha Captain chuan President hnenah, E thai, Pu Lincoln hei tih in a rawn hre lo. Kan buai a ni. Pathian hi kan lamah a chang nge chang lo pawh kan hrethiam tawh lo. Pathian hi kan lamah a chang ngem? Pathian hi America sipai lamah a chang ngem le? Tia Captain in President Lincoln an zawh khan Pu Lincoln a chu ngawi vung vung a, E khai, chutiang a ni lo. Pathian kan lamah a chang ngem ti suh. Pathian lamah in chang ngem tih hi lo va ngaihtuah ro a ti. Vawilah hian Zoram mipui tam tak hi chu Pathian lamah kan chan leh kan chan loh hi Pathian hian inenfiah zawk tawh tur hian min duhin ka hria. Chanchin tha zawn a ziak bung 15 naah khan ka thu dang mahni a awm reng a, nangni pawh keimah in awm reng chuan a ti. Pathian nena leng dun, Pathian thlarau hruai a awm. Psalm 90 chang 12 a dam chhung ni chhiar thiam. Ringtute tan hian thil harsa a ni lo, thil nuam tak a ni a. Tawngtai kan inthla dah khawvel hmasawn changkanna tuilianin lova hun laiah tuilet ang khan khawvel changkan hmasawnna in tuilian angin Zoram ringtute pawh min chim hlup hlup tawh a. He hun thlalerah hian Kanaan ram Krista a chawlhna thleng lova thlarau lama tluk hlumna a thleng puk puk a. Tin, Kraws atanga kal penna te, zirtirna ber kher tak tak kalanga pen bona pawh Thlarau Thianghlim hian awm ang ve tak ni si lovin kan ringtupui unau tha tak tak te hruai bo mek a. Sum Pathianna chu sum thlak hlelhna te chungah chuan pawimawh kha tih leh chu Sam Sam-ah khan a inziak a, Lalpa Pathian a neih mite chu lawm takin an awm thin a ti. Tunlai kan ringtupui tam tak chuan khawvel ropuina te, mahni hmasialna te, sum leh pai duhamna te, san zel duhna te, kut tling lova sum lak luh hreh lohna te, awlsam taka hahdam taka sum lak luh a, Pathian pawh mamawh lo, mihring te pawh mamawh tawh lo khawpa khawvel thlarauin a awm tlem pung zel a, min beidawng pawh an pung dawn chauh. Chung lakah chuan hei Psalm 144 chang 15 naah hian kan ngaihtuah thar leh atana ka duh chu, chutiang mite chu lawm takin an awm thin e, a ni, Lalpa Pathian a neih mite chu lawm takin an awm thin. Hei hi tu tan mai pawhin a pawimawh ka ti a. Mifelte chu Lalpa an lawm an lawm thin a, amah chuan rinna an nghat ang. Thinlung dik tak pu zawng zawng te chuan Lalpa chu an chhuang ang. Pathian thatna leh Pathian ngilneihna hi a hlu em ah seng. Pathian dawhtheihna te, Pathian khawngaihna te, Pathian hmangaihna te hi a ropui em em a mahse chung chuan tawp hun chin hun a nei dawn. Tuna thil awmzia ngun takin kan beng hi Thlarau Thianghlimin a tan nawn leh theihna tur te, kan thinlung beng pawh hi Thlarau Thianghlimin a tan nawn leh thei a, khawvel a chhunga thil awm lo ho zia. Khawvel a nuam zawng zawng chen famkim ber leh lal hrim ber Solomon-a pawn a thuhriltu bung bung sarih chang 14 a sawi ang khan chang 15 na ka nun engmah lovah hian engkim ka lo hmu ta a tih hi. Hei hi zir thar lei la ka duh a. Ani pawh khan nuam zawng zawng a chen thei vek a mahse hring min lo ho zia leh khawvel nawmchena zawng zawng hi. Mumang pawh a tuk lo anga thil ho a nih zia. Pathian tel lo leh Lal Isua tel lo chuan khawvel leh hringnun hi engmah lo mai engmah lo mai a lo nih zia hi hre thar leh ila. Chuvang chuan Joba bung 14 chang khatah hmeichhe hrin hring tawh phawt chu rei lo te dam buaina a khat a ni. Pangpar engin a lo chhuak a, a chuai leh a, a liam leh thin a ti. Chuvang chuan tangka sum ngainat hi chu a tin reng bul a ni. Mi bawi atang te tawh chuan chhuak tawh ngai lo. Chhuak a sum lut an pung zel a, Pathian pawisak lohna, lemchanna, Kohhran te hi lemchanna tur a ni lo. Kohhran hi intuah mawi nan, NGO pawh hi hmai thinghawng buah nan a ni lo. A dik chu a dik, a dik lo chu dik lo. Lum chuan lum, vawh chuan vawh. Pian thar loh chuan piang thar lo angin nung ila mahse beidawng thak khawpin khawvelah hian mualpho lo loin kei ang khan han tlan ve se la. Tah chuan sual ziak ruk ting chiang chu pian thar a har. A tawp nan Naamana kha a sal Israel hmeichhe hruai engah mah ngaih loh khan a phar a hmu a phar tih a hria a. A phar tidamtu Israel ramah zawlnei Elisa a awm tih a hrilhhria. Engah mah a ngaih loh khan Naamana mi ropui tak khan a damna tur a phar damna tur a hriat phah. A tir chu a ringhlel Israel lal hnenah va kal phawt a, Israel lalin bet ve takin kei hi engkim tidam thei tur angah min rawn pan anga ka tihdam thei si loh chuan remchang a lain indo chuang dawn nen tiin chhuan lam a lo hmang buai phah hlawp a. Jordan lui zuk inchiah pawh kha a hreh. Israel ramah hian a bana te phar paten la awm lawm ni? Engah nge Jordan lui kher kher lui ten awm khawk rawk ber si lui hniam ber a ti. Vawilah hian Lal Isua la nei lo, Thlarau Thianghlim la nei lo, khawvel eng chatuan nunna la nei lo, Lal Isua la nei tak tak lo ringtu hi kan tam ni tik Thlarau mit atanga thlir chuan a chiang, hei hi sawi a nuam lo, mahse Pathian upuiin an ka sawi duh. Awm khu te Zoram dung leh vang ka kal lai te, kan el Bethel lai leh ker ka har lai, ka fatu lai zawng zawng lah tun boruak ka ngaihtuah hian he ram hi Lalpan min hmangaih em a, Pathian hmangaihna leh Pathian lemna ang ngil nena ringawt hi inngahna chi a ni lo. Lalpan harna hmangin min ruat sual a, zalen kan ni tih duh dana persecution a thleng lo, kan zalenna hi Pathian zah loh nan, Pathian tih loh nan, Pathian hlan nan kan hmang telh telh a. Thlarau Thianghlim pawh Kohhranah eng Kohhranah mah ngam tak tak thei lo. A Thlarau Thianghlim duh ber kan ngaih pawl pakhat lah ko hriat loh ringawt mai chu pui ber. Hei te hi Paula chuan a ngai thupui lo. Bible beh chhan zel hian kan thlarau em. Bible beh chhanin nitin hun kan hmang. Tin tunlai la Isua zirtirna ka ngaih pawimawh deuh mai chu heng mite ber chunga in tih chu ka chunga tiin ni tih hi. Ka dam lovin min kan em, tanina ka awmin min kan em, saruak ka neiin puan min vawm em, ka ril aṭamin eitur min pe em, ka tui halin intur min pe em. Hei hi eng pawl mai pawh hian pawl chhuak pawh kohhran chhung awm pawh hian kan kal kan deuh ta a pawi ka ti. Lal Isua kha khawvelah Zoramah hian rawn kal leh ta se la, Lal Isua khan thakhat lek rawngbawlna rawn nei leh ta se la kohhran pawl tenah hian ruai nawn leh ngam rawih nawn chak kan awm ang. Lal Isua lo kal leh ta se la tute hian nge lo ngai thei lovang, tute hian nge lo mil lovang, tute hian nge lo ep ang. Chutih laiin tute tute hian nge lo lawm ang. Hei hi Kohhran hote Zoram mipuite ni ngei tur nawn leh ila. Kan hmaah hian harhna chu lo thleng leh ngei dawn, a thawl chhinna tur harhna nuhnung kel kang ami kha a hma hruai a ni. Hei ka banner ah pawh hian i kum lama ka banner siam te pawh kum hun mil zelin Lalpan banner min siam tir a. Chu chu nakinah pawh ka la rawn thawn ang cheng a. He hun tha leh hian kan ding tawh a. Fapa tlan bo anga kan kir leh a. A ruka Lal Isua kan zawn a. Mahnia Thlarau Thianghlim auh ei kan tum a. Maltlat nun rangka chak kan chhar a. Mahni kan inbei a. Kohhran kalphung pangngai pet pet piah thlenga Thlarau Thianghlim auh ei kan ngam a. He ruahna hnung inlar lo thleng leh tur inlan inlan tir tura kan thinlung lei khek kan hawn a, chhiahthawntute leh nawlchi zuar ten kan hma lawkah Lal Isua min hmuh khalh hun a thlen hma hian thi ngam te nun hun, thi hlau te van ve hun a ni. Samari rama Israel rama Ṭampui mithi a thleng a, ṭam a tla a. Phar pali te chuan thi leh thi tiin Suria sipai an pan a, thi leh thih ti te kha an thi lo, an nun khawchhuak zawk. Kul pawnah an nun a chuang. Chuvang chuan Vawiina Zoram ringtu duhawm tak tak te hi awm thlarau tum lovin thlarau a awm ila, thlarau hruaiin awm ila, chhum lei vak, mihring finna leh hriatna leh theihna leh kan zirthiamna ringawt chhum lei vak ring lo hian. Chhum ding eng leh mei alh thlarau thianghlim Pu Chawngkhupa te Pastor Chhawna te, Upa te te John Wesley ta Tirhkoh Paula te, kan Lalpa ngei pawh damlai hruaitu thlarau thianghlim chhum ding eng hi hei hian Kohhran pawl tin hi min rawn hai mual pho leh sela kan lo sual ta a ni. Lalpa i chungah ngei ka lo ti sual ta a ni tia hetah Silot Moderator atanga Pastor atanga Kohhran Upa Speaker rih Evangelist a nawlpui hi Ninevi anga Pathian hmaa kan mualchho leh hunah kan mawi leh ang. Pathian hmaa kan insawh keh hunah Lalpan min tuam dam leh ang. Mi fel sim chuan tur nei lo kan pung thur thur a, thur a khin pun Kristian sakhaw mi tha sakhaw mi fel Vawiin sawmun zumun sahmun te te zel ta ringawt te hian beihawm tawh ang. Lal Isua hun laia Isua ngai thei lo ho ang kha tun lai pawh hian ka hmu tam lutuk a, heng ho hian vei awm a ni. Chuvang chuan felna sual, thatna sual pawh hi awm tih hriat tawh. Chuvang chuan tumah ka tih chhan lo. Ho u, kan thinlung kulh tlu chhe mek hi kan beng te, kan mit te pawh khawvel tukverh lamah kan hawn zau tawh lutuk a, Heng keimahni taksa Jerusalem kulh ka bal hel huau hi tlawm leh mualpho pawh dawn lovin Kraws lamah i kir leh ila, kan pianna ram Kraws a insawhkeh leh ila, kan ram chu dam anga Lalpan he ram hi malsawmna mak takin hnam dangte pawna mak an tih khawpin kan Pathian hming sawifiat a awm tawh hi an rawn fak leh theihna turin Zoram ringtute zawng zawng hi keimahni taksa he Jerusalem Temple hi din thar leh turin Pathian Thlarau Thianghlim hmingin kan inngaihin kan insawm a ni e. Amen.